Kar thar chibai vek ule. Maingiralte channel rawn tlawhtu zawng zawng te channel ah ka lo lawm vek a cheu. Hei subscriber Singli kan lo tling ve ta reng mai a. In mi support na ah ka lawm em em a. Ka channel rawn tlawh thin tu te zingah khan khawngaih taka ka channel la subscribe lo te khan mi lo subscribe sak ve turin ka rawn ngen cheu a. Like, share, comment lamah te pawh khan theihtawp min lo chhuahsak ve leh zel dawn nia. Arabella, ziaktu, Maingi Ralte. Darkhat velah khan Aizawl a lo thlen tawh thu rawn sawi a, a chauh deuh vanga mut a tum thu leh zana a lo kal tur thu a rawn sawi bawk a. A rawn sawi atang khan darkar tam a la liam lo. A mu leh lo tih leh a chhuak tih pawh engmah a rawn sawi leh chuang lo va, a bialnu hlui nen an rawn chho rual tih lah min hrilh hek lo. Ka kal dawn, min lo nghak reng tawh sia, Makimi hnenah ka ti sawk sawk a. U Juliana ten min hmu lo se ka duh vangin Makimi min biak zuina pawh ngaihven lo hian ka ban ka vai zauh va, ka kal ta vat. Mahse bang phenah ka ding a, Makimi awmna lam pana kawng an rawn cross lai ka va hmu a. Ka phone phawrhin U Juliana ka call nghal zat a, amah ka en reng bawk. A kekawr ipte atangin phone a phawrh a, tunge call tu hriat tum hian a en a. A pick up dawn emaw ka tih laiin ka rin loh tak hian a phone a ak leh ta daih mai a. Hrilh hai tak hian an ding ho chu ka en reng ringawt. Then sawm palina. Hey, Avanti! Ka dar a khawih pah a, mipa awin a rawn tih chuan ka phu nghek a, rang tak hian ka hawi let a. Ka dentist hmuh tur denga a lo ni a. I lo kal dawn nge dawn lo? Client dang hnarin ka lo nghak reng tawh che nia, nui chung hian a ti a. Aw, a va inthlahrun awm ve a. Ka rawn lut tep tih ah Makimi nen kan inbe zuai a, I chhuak dawn mi? Ka chhungril hnim ruai thup chungin hlim awm tak hian ka ti a. Zarda ka rawn lei lawk a, a siam mek. Lalmakimi nen a inbiak zuai thei em ni? A ri chel chul a. Kalsan lawk theih pawh ni ngai hleinem, nui chung hian a ti a. Kan piah a hawker awmna lam a thlek zui a. A ni ve reng mai. Tunah pawh khan a ri chul alawm. A thu hrimin dentist ber hian Zarda i ve ziah suh, nui chung hian ka ti a. Ka phone ah message a rawn lut tih hriat takin a nghawr dat a. Ka en chuan U Juliana lo ni a. Hawng lovin noti atangin ka en a. Ka be chi lo a, ka rawn call back ang che tih hi a lo thawn a, ka inseh ruh nghet mai. Zarda siamtu thutna lam pana denga kal chu ka zui hmain U Juliana te ka va thlek leh hram a. U Juliana'n taxi a lo phar mek ka va hmu a, hmeichhe dang pakhat kha a bulah a lo la ding a, Sylvia-i leh Makimi ka hmu tawh lo. Ka tih tur ka zawh chuan tlai dar li a ri tawh a, denga clinic a ka awm chhungin Ka bag ah ka phone ka dah daih a, Zami hnenah class banah tih tur ka neih thu ka sawi lawk avangin haw tlai deuh mah ila min rawn phone dawn lo tih ka hria a. U Juliana'n min rawn call ta em ka hre lo va, dik tak chuan lo call mah se ka pick up peih dawn chuan loh vanga bag a dah ka ni mah zawk. Clinic atanga ka chhuah pahin phone ka bag atangin ka phawrh a, ka en chuan U Juliana miss call vawi thum lai a lo awm a. Zamin message in ka haw dawn tawh em tih min rawn zawt a, ka reply nghal a. U Juliana erawh call back tumna ka nei lo. Eng ber khan nge min ti na ka hre lo. Ka call a pick up duh loh vang kha nge a ex leh Sylvie te nen an inhmu tih min hrilh lo zawk pawh kha ka hre lo va, min ti thinrim ve ve pawh a ni mahna le. Zanah room a ka awm laiin Zamin, Au, U Juliana lo kal a rawn ti loh lo va. Tunah chuan Zami pawn kan inngaizawng tih a hre vek tawh a, cheng dun kan ni a, room hran kan nei bawk si lo nen hrilh kher lo mah ila hriat loh ngaihna a awm tawh lo. Chhuak mai lovin ka ding deuh vang vang a, Zami awm lo se chuan rik nghal buan buan mai ka chak a, mahse tunah chuan a tih chi der si lo. Thutthlengah duh dah ang reng tak hian a lo thu a, a hmel ka hmuh chiah chuan ka chhungril a na leh nghal zawk thei. A zinna a chau deuh nge a lang pawr deuhin ka hria a, tlaia ka hmuh kha chuan kan inhlat deuh avangin a lan pawr leh pawr loh ka hre lem lo. A bula thu lovin Zami bulah zawk ka thu a, heater ah ka kut ka hem a, ka bet chak lo tih piah lam a ni. Mahse Zami awm laia han biak that duh loh ngawt thu awm si lo. I tluang maw? Hul ang reng tak hian ka ti a, min en reng tih ka hriat avangin heater lam ngawt ka en thung a. Umm, ka buai hle tih lohah chuan ka tluang ang reng e, zang vuh hian a ti a. A awm danah chuan thil tih ruk nei pawh ang lo. Engmah min lo hawn lo a ni maw? Zamin a lo ti ve a. Ka lo hawn lo ngam teuh lo mai che, ka hlau che lawm. I u chuan engmah duh lo va, ka hawn sak lo, a ti leh a. Ni dang ang chu ni se, ka melh rum loh pawhin ka ti tau der mai thei. Tunah chuan chutiang lam a lang eih lo thung. Anih chuan khawiah nge ka thil chu i lo keng lo tihna mi phur tak hian Zamin a ti leh sar sar a. Motor ah ka theihnghilh han la la a tih chuan Zami a tho nghal thar a. Phur tak hian chahbi pek chu la a, a kal chhuak chiah chu U Juliana a rawn tho nghal a, ka bulah a rawn thu a. Min rawn kuah tur chiah chu ka tawlh sawn a. A lo let leh nghal dawn kha ka ti nghat a. Min va han ngai lo deuh ve a ti hmuk thung. A hmelah chuan lawm lohna a lang chiang viau va. Chutiang ka tih lai takin ka phone a rawn ri a, Hlua a ni tih ka hriat chuan ka tho nghal vat a. Kan chhang lawk ang tih pahin kawngkhar lam ka pan a, thlalak chungchang kha Lily-in a lo hrilh tawh ang a, chu chu min rawn biak a tum a nih ka ring a. Pawn a chhuak kher lo pawhin bia ila, U Juliana hian a hrethiam kherin ka ring lo. Mahse ngeiawm deuh taka han awm khum kha ka chak tlat a. Zami pawh pawn lamah awm tho nain ani pawn a hriatthiam ka ring chuang lo. Aw, Hlua, kawngkhar hawn pahin ka ti a. I buai em? Hriah nuam tak hian a rawn ti a, ka buai loh thu sawi pahin step ka pan a. Zami a rawn chhuk ve chiah a, mi rawn hmuh chuan, Tinge i lo chhuah ve daih a? a rawn ti nghal a. Mi ka be lawk ka tih chuan U Juliana awm reng sia, engah nge pawn a i lo chhuah kher a? a la ti zui. Kut zai zir hian kal turin ka ti a, ner nang nang hian inchhungah lut ve mai bawk. Hello, ka nau ka be lawk a ka ti leh rih a. Aw, a pawi hleinem. Englo a nia, Lily khan an thlalak i duh thu kha a rawn sawi a, vawiinah ka hai vel a, thla te ka la a, Ka rawn thawn ang che ka tih laiin a hlui deuh bakah a lo dah fuh lo deuh va, a lo chhe deuh tawh a, ka duh ang pawhin ka la fiah zo lo va, thlalak khi ka hawn a, i duh chuan ka pe thei che nia a rawn ti a, a aw dam leh dap mai. Aw ka van lawm tak, min lo thawn tho la, chuan a thlalak pangai pawh chu min pek phal chuan ka lo lam ang, i remchan hmun lo sawi la ka ti nghal thuai thuai a. Ka hriat duh Lalnunpui leh an Lalnunpui sawi kha ngaihtuah mai hi chuan mi hran hlak angin lang mah se, a hmel hmuh hrim hrim ka duh tlat a. Ka nu nen chauh khawsa anga ka inhriat laiin ka nu khan pasal a lo nei pawh a ni thei tlat a. Ka pu pawn a chanchin a hriat vak loh thu sawi kha kum 13 ka nih laia ka hmel leh kum sawm ka nih lai leh a aia nau deuh ka nih lai hmel chuti takin a danglam ka ring tlat lo. Kar thar lamah ti la pawi angem? Naktuk hian chawlhni hmang turin ka zin chhuak lawk dawn a, a rawn ti a. Awle awle, a hmanhmawh thlak loh lutuk. I remchan hun hun a ni mai, ka ti leh vat. Lawmthu ka hrilh leh a, nui chungin, I lawm viau chuan min la ṭit dawn nia, a rawn ti a. Teh reng mai, kan inhmuh hun hunah ka ṭit ang che, ka ti ve a. Biak pawh la inbe tam lo leh hmuh pawh la inhmu lo ni mah ila, mak deuhin ka pawh sar mai ni. Kan inbiak lai khan thlalak min lo thawn hman a, kan inbiak zawh ve leh ka download vat a, ka en chuan a sawi ang tak takin a lo fiah lo viau mai a. Chu bakah a hlui tawh ang reng a, a sir lama ding phei chu thil varin a kap nasa a, mipa lam phei chu hmel hmuh theih loh pawh an awm nual mai. Ka mark ber khi aw, message in a rawn ti leh a, ka zoom tur chiah chu inchung nu a rawn lang ta thut a. I va ding pawn ve, hriau in nei mial em? a te deuh. Bawia kawr kil a lo tla daih a, hriau lian pui pui bak kan lo nei si lo va a rawn ti nghal mawlh mawlh a. Aw nei ang ka ti a. Lo va la rawh tih mai ka tum zet nain inchhungah U Juliana a awm reng a. Thinrim mah ila chutia awm bosan veng veng chu a fuh ber lo tih ka hre ve tho va. Thlalak lah a fiah lo bawk nen mut hunah uluk deuhin en ka tum ta zawk. Inchung nu nen kan inzui lut a, lo thu rawh kan la lawk ang ka ti a, U Juliana lam ka en zawk a, mi lo en reng a. A hmel lan dan a pangai viau chungin a mitmeng erawh a nelawm lo viau thung. Hriau ka pek hnuah a chho nghal a, Entia u, a nalh asin tih pahin Zamin tisa thi a rawn keng lang a, a rawng a nalh viau tak tak a. A nih kha, i van nei hle mai tha tak hian ka ti a. A lo kal tirh a a thutna ah khan U Juliana a lo thu leh tawh a. Thingpui in duh em? ka ti leh a. A pawi miah lo. A mitmeng nena inhmeh loh ang reng tak hian dam thlup in a ti a. Thil min lo hawn sak sia, keima'n thingpui lum sak awm tak che chu ka nia. Mahse au in a lum tui zawk fe bawk si. Ka lum sak lo mai ang che, Zamin a lo ti leh zat zat a. Nakinah nang chuan thil min la tih sak dawn nia, U Juliana la ti ve mai bawk. Thingpui ka va chhuang a, kalsawn loin a so hun ka nghak a, ka phone ka khawih pah a. Lily hnenah message in Hluan min rawn thawn thu ka hrilh a, lawmthu ka hrilh leh bawk. Zam, i in ve duh em ka tih chuan, Ai, zun a chhuak duh e mai, a vawt ropui si. Room ah ka awm dawn, lehkha zir tur ka nei, a ti a. Room ah a lut zui ta daih a. Thingpui ka va chhawp a, a bula thu lovin thutthleng pakhat zawkah bawk ka thu leh a. Engmah sawi lo hian min en run run a, a duh angin thil a thleng lo tih ka hai lo. In rawh, a dai hma mai thei, ka no tur lak pah hian ka ti a. Tlaiah khan eng ati nge phone i pick up theih lova ka sawi hre lo ang mai hian zawi fiah tak hian a ti a. Ka pick up lo mai mai ka ti hmak. Ka hre lo tih kual vel ka tum lova, ka tawng a ring bik lo nain a hre thei tih ka hria. I lo call lai khan ka battery low a a ti leh a, ka call a pick up loh vanga a call pick up duh lovah min ngai niin ka hria a. Ka hmu che lawm, i battery low lo pawh ni se i pick up ka ring chuang lo ka tih chuan khawiah maw min hmuh a a ti nghut a. Zarkawtah, I tlai mu chu i mu tui bawk aniang, i thla a chhuak a, a lo len san daih che nih hmel e ka ti leh salh a. Ka sawi fiah thei a lo ti nghut thung. Nia, han sawi fiah la, ngaihthlak a chak awm alawm ka ti leh a, ka awki a ngeiawm thlawt, a ner deuh sawk a. Sawi fiah mah ila, i rilru i thlak dawn chuang lo chu nih kha tiraw a ti vawt zui a. Maithei, han sawi la, cho tak hian ka ti zui a. Ka thian pakhat nen vawiin khan kan rawn thlawk chho rual a, kan rualin airport atangin a rawn haw chho bawk a. A thlenna hotel turah kan dah nghal a, mahse in ka thlen hnu lawkah kan motor-ah a purse a lo theihnghilh avangin pe turin a thlenna hotel ka va ban leh a. Motor ka nuin a hman duh avangin taxi in ka kal a, let leh nghal mai tum ka nih avangin engmah ka rawn hrilh ta lem lo che a. Mahse Sylvia i lo awm ve a, lunch te ka nei ho leh avangin ka rei leh ta deuh. Min rawn call khan hotel atangin haw tumin kan chhuak tawh a. In ka thlen huna rawn call back mai che ka tum avangin message ka rawn thawn che a, i awm hnai tih pawh ka lo hre lova a ti ta charh charh a. Kan buai hmasak zawk tuma a insawifiahna ang bawk khan engkim a inrem dik leh thlup tawh, mahse ka lung a awi chuang lo. Motor pakhat chauh in nei si lova, bike leh scooter pawh in nei a ka ti chang fak a. Aw, a dik alawm. Mahse vawiin kher kher chu motor ka pain a keng chhuak a, Ka nu car lah workshop lamah an dah rih bawk a, bike chu a awm ngei e, mahse ka khalh chhuak peih thlawt lo a ti leh zel a. A ni tak chu thingpui kha in rawh ka tihsan leh daih a. Phone ka khawih zui a, tul lem lo ka en kual ka en kual a. Kan awm dun laia phone khawih hi a ngai thei lo tih ka hre kar a, ka rawn lui a ni ber. I awih dawn lo tih ka hria. Chuan ka thiannu ka tih kha, ka ex a ni tih pawh ka hrilh tel nghal law law ang che a ti nghut a. Ka hre daih tawh ka ti ve hmak mai. Ok, a tha lawm a ti vawt ruih a. Mu turin insawi ila, khatiang khan min hmu ta la, phone pick up lo ve ta bawk ila engtin ngei awm ang ka ti leh fak fak a. I sawifiahna ka ngaihthlak ka ring a ti a. A nih chuan ka ngaithla lo bik em ni cho tak hian ka ti leh a. I ngaithla a, mahse min ring chuang lo. Sawi loh nen a inang reng chu nih kha, ka va phei teh ang tih pahin a ding chhuah nghal a. Thingpui hi ka ti ringawt a. Chuti teh thut a haw a tum ka rin lo vangin ka hrilh hai deuh va, mahse ka ti lang duh lo. Ka in lo mai ang, mut ka duh a ti leh mai a. Kawngkhar lam a pan zui nghal a. Ka tho ve vat a, ka zui phei a. Ka zui tih hrehawm pawhin a awm lo. Kawngkhar bulah ka ding chat a, Mang tha le, tha takin ka ti a. A ban a rawn vai zauh bak chu engmah sawi lo. Kawngkhar nghengin ka ding vang vang a. Ka mitthla U Juliana kal liam tur kha a lang reng a, a chau tih a hmelah pawh a lang a. Chuti chung chuan a lo kal tho va, ka lo tih dan kha nuam ka ti bik lo. Ani pawh khan a beisei lo vang. Mahse ka thin a rim ve laklawh tlat tawh si avangin ka tiang bak chuan lo dawnsawn dan tur ka hre bik lo. A sawi zawng zawng kha ka awih ringawt thei bik lo va. Mipa ka rin em emin min bum duh avangin ka tan chuan mipa hi rin leh an harsa lutuk a. Chuta karah U Juliana ngat phei chu mipa satliah a ni lo leh zel bawk nen. A tan thian inzawmna chauh a awm thu sawi fo mah se Silvei hian a duh tih ka chiang a, ka thik hle tih a hre chunga a la hmu fo te hi amah ka rin pumhlum theih loh chhan a ni zel bawk. Ina thlen hun awmah pawh engmah a rawn sawi lo. Kei pawn ka be bik lo. Hlua thlalak min rawn thawn kha ka en a. Hmeichhia a tar hnung zawk a, a sir bera ding chu ka zoom a. Hmeichhe naupang chalsam rual hmak a ni a. Tlemin thil varin a bawh deuh bakah a lang fiah lo lu lai lutuk a. Keimah ka angem pawh ka hre thei chiah lo. Ka zoom nasat leh a fiah lo ting mai ten ka hria. Monday lo thleng a, class kal turin ka insiam a, ka thlawh hlim atangin ka lu na deuh bur reng a, damdawi ka ei tawh reng chungin a zia hlei thei lo. Mahse zan ka mut that tawk loh vang a ni tih ka hriat avangin ngaihchat loh nan ka hmang chuang lo. U Juliana nen ka inbe ta reng reng lo va. Ka ti lutuk ni ten ka inhre leh that that thin a, mahse va biak hmasak erawh ka tum lo. A changin ka hun kal tawh ngaihtuahin ka buai a, a changin U Julian avangin ka rilru buai a, ka zirlai a lo ni bawk nen zan mut theih loh nei ngai mang lo kha ka muhil hlei thei ta meuh lo. Ka phone a rawn rik chuan rang takin ka pick up a, Aventi ni em aw? Mipa aw hian a rawn ti a, ka nih thu ka sawi thuai. HC Electronics atangin RK-a ka nia, advertisement chungchang velah rawn biak che ka duh a, a rawn ti leh a. Aw, a nih tak chu ka ti thuai. An dawr hi ka la hre ngai lo nain a sawi hmangin dawr lian fe mai a nih hmel a. An electric bungraw zawrhna mai ni lovin an dawr dang pawh faksak turin min duh a lo ni a. Keimah chauh ni lovin Mizo footballer lar tak pakhat nena fak dun tur kan nih hmel. I theih chuan ka lawm ngawt ang. Nangmah kan duh kher kher che si a, i theih loh chuan tun karah hian shooting nei nghal mai la kan duh a, a rawn ti zui a. Ka van lawm ve aw. Tlai lamah rawn be leh che ila a pawi angem ka tih chuan vawiin a nih phawt chuan pawi lo ve a rawn ti leh thuai thuai. Kan inbiak zawhah chuan tun karah test tur kan nei em tih te ka enkual nghal zawng zawng a, engmah kan lo nei lo hlauh. Class kal bak engmah program dang kan nei lova, advertisement hi a hma pawhin ka lo ti zeuh zeuh tawh thin a, shooting neih te a hau tak loh ngaihtuah hian hlawh erawh a chhe ngai lem lova. A thenah chuan tih that ngai ve fo mah se a tam zawkah chuan hun a heh lo tlangpui. Chhunah ka rawn chhuak zuai dawn a, khawiah nge kan inhmuh ang Hluan a rawn ti a. College ka kal thu ka sawi chuan, In college ah ka rawn kal mai dawn nia, a harsa lo a rawn ti leh mai a. Chhun chawlh laiin a rawn kal a, college bul lawk cafe ah kan inhmu a, BSc a tel ve bawk. An lo inhmu lo rei deuh tawh bawk a, BSc nen an titi luam a. Palian lutuk lo, ngo lam deuh, fai veng vawng tak mai hi nia. College kal lai ve tho a lo nia, hmu miah lo chung pawha ka lo nel ruk em em kha nia. Kan han inhmu chiah chu thian innel tak ang mai hian kan inbe nghal bawrh bawrh thei. Min en danah chuan ka zawn mek, Lalnunpui hi keimah ka ni tih a hre lo niin a lang a. Mahse an hriat Lalnunpui hi keimah lo ni ta teh reng pawh ni se, kum hei zat hnuah hian ka danglam nasa tawh dawn tih ka hria. Enge pek che kha a kal hnuah biasin a ti a, Thlalak mawle, ka mizawn thlalak kha a cousin in a lo nei a, mahse a neitu zawk Delhi ah lo awm daih si a, amah khan min rawn pe ta nih kha, fel ka ti tawp, a cousin pawh fel lutuk ka ti a. Nula chhe lo deuh tan hi chuan tu pawn fel vek alawm. I hming ka hrilh tirh pawn model kha ni em a rawn ti nghal chat mai asin nui awr awr chung hian a ti a. A, keimah ka nih vang a ni teuh lo mai. An fel unau hrim hrim zawk aniang uar fe hian ka ti a. A tir atangin tunge ni hre sa vek a, chuvang mai mai nih kha. A indan atang che khan a star zia che chiang vek a la ti ṭalh. I nin awm mang e, lo ngaih bel ṭalh lo mai teh ka ti hlak hlak a. E, Sunday khan Ruata chhungte dam lo kan tlawh a, tum loh deuhin U Juliana lo awm ve a, a ti leh daih a. A tlawh ve mi, ngaihsak lo awm tak hian ka ti liam mai a. Umm, tlawh ve ni mai, a thiannu rawn kalpui zawk a. A thiannu leh kan dam lo tlawh fanu kha an lo inkawm thin a, air hostess an ni ve ve ni awm tak a ni, a ti zui leh a. Ka mitthla a ex kha a lo lang nghal zawk a, mahse a nu lian lem si lova air hostess ni tur chuan ka ring vak lo. A nih chu ka ti leh ringawt a, Kan inbiak miau lo vangin enge a tih a, tunge a chhuahpui ka hre tlat lo. Hei, in inhau tihna mi? Chik taka min en ran chung hian a ti ta chat mai a, nui chungin ka lo ka thing a. I awmdan atangin rilru hahna nei i ang ka ti reng a ni. In inhau chiang lutuk, engati nge a? A kalpui nu kha a ex a ni tih ka hria nia aw, ka rin loh deuh hian a ti leh ta a. Saturday atang khan kan la inbe lo ka ti ban chat a. Chuti maw? Engati nge a? Kha nu vang kha mi a ti phawk hra a. Zawh nei ngah lutuk nui chungin ka ti let a. Friday tlaia thil thleng leh zan lama kan inbiakna vel ka hrilh zui a, ka sawi zawh chuan a thaw deuh halh a. A sawi fiah vek tho sia, i ti luk tuk mah mah ni lo maw? a ti ta a. Sawi fiah kha chu tih tur hrim hrim a nia, mahse a sawi fiahna kha a dik vek tihna ni chuang hleinem ka ti ve thung. Umm, chuti zawng chuan i sawi dik tho ve. A kal hmain engmah hrilh lo che leh phone a pick up lo kha a ngeiawm lai ber a nih chu. Mahse a chhan a sawi kha chu a dik ka ring a ti leh a. Dik te pawh chu lo dik mahna ka ti hul hak. Nangmah pawn biak i tum lo hrim hrim tihna mi a ti leh chu ka lu ka thing a, tum miah lo. Rilru dam lo chunga dam anga awm ka peih lo. Bakah U Juliana an sawi apiang a, a ler thu sawi tel zel a lo ni bawk nen. Keimah chauh nena inzui hi a lo peih tak tak lo te pawh a ni thei a. Min thlem chang chang tur zawkin min be lo hmak thei a nih chuan theih ve ka tum. A tan ka pawimawh vak lo tih leh ka lo special lem lo tih a chiang zel ni maiin ka hria ka ti ta duah. Chutiang pawh nih ka ring lo kei chu i luhlul zia a hria ang a, i lungawi hun a nghap tup aniang chu kan pa pawh hi chutiang chi chu nia a tih chuan ka luhlul vak hleinem za lo zeta nui chungin ka ti a. Awi, i luh lul alawm mawle. Mahse i dinhmunah ding ta ila, keipawn tiang tho hian ka ti ve ang a ti leh lawi a. Enteh, U Juliana hi ler an ti ve ziah a, keipawn a chang chuan ler tiin ka sawi ve tho mai thei. Mahse a nihna bak hian an sawi ka ti ve tlat. A laka an hausa bawk a, hmeichhia hian an zar hneh ve em bawk a ni. Hei hian a ti lang ler mai mai niin ka hria a ti leh barh barh a. A ex te zingah ka lang ve ta chu nia, engzatna nge ka nih ang le? nui chung hian ka ti a, ka nuih zat vanga nui erawh ka ni lo. Ka chhungril i pik leh na vung vung hliah nan ka nui lui mai mai a ni zawk. I chhe e mai a, ni tlem te in inbe lo va, ex han in tih nghal. Kei chuan a duh em em che tih hi ka pawm dan a ni ve tlat. Ka cousin te pawn amah aia naupang daih a ngaizawng a, a mizia a thlak vek tawh an tia nia a ti leh zat zat a. Tunah a then leh chiah a, a mize ngai a nei let leh chiah nih chu. Party zan tin leh mai rawh se. Kei thingtlang nula hian a nun dan hi ka man pha ve tak tak lo a ni e ka ti leh a. I tawng thei zet zawt mang e min rawn ben pah hian a ti a, a nui ve hak hak tho. Thil dang sawi ka duh vangin HC Electronics ten an dawr fak sak tura min rawn biak thu ka hrilh ta daih a, ka la aw loh thu leh ka fakpui tur hming ka sawi chuan phur sar hian Awi, yes nghal hmak ta che, test tur te chu lo nei teh reng pawh ni ila shooting in neih chhung a rei dawn chuang lo. Awmpuia nena lan dun theih te chu duhthusam alawm, a chhe lo ropui si a ti nghal mial mial a. U Juliana nen kan buaina lam kha chu a theihnghilh zui nghal ni maiin ka hria. Awmpuia pawh ni se ni lo se ka tan chuan hlawh kha pawimawh nui chungin ka ti ve a. A chhe lo em alawm. Mizo celeb mipa ah chuan ka duh ber. Min duh se min thei sa a tih chuan ka ner khum a. In pa ka hrilh dawn, i nasa lutuk ka tih chuan, Awi, hrilh rawh, hrilh rawh, a nui mai mai ang. A phalna thlap star alawm ka nih a la ti ta deuh deuh. Tlaiah ka call a, ka theih dawn thu ka hrilh chuan naktuk chawhnu lama an dawr a inhmu turin min rawn sawm nghal a. Awmpuia hian hun awl a neih hi naktuk tlai deuh chauh a nia, shooting nei nghal zuai zuai ila ka duh a a rawn ti a. Chawhnu lam class han kal loh zeuh chu pawi turah ka ngai lo. BSc lah chuan, Ka kalpui ang che, Awmpuia thla ka lakpui duh a lo ti a, a lo phur em em mai ni. In ka thlen ve leh inthlak pawh inthlak lovin Hlua thlalak min pek ka phawrh nghal a, phone a mi rawn thawn ai kha chuan a fiah ta a. Keimahnia ka hriat chu chik tak hian ka en a, ka khur dar dar mai. Thil var in bawh deuh mah se keimah ngei ka niin ka hria. Pi, a pu awm em? Phone a la thei lo va, ka pi in phone a pick up ve leh ka ti nghal a. Ka pu in ka thil buaipui hi a lawm lovang tih hre mah ila. A ni lo chu zawh tur ka hre tlat si lo va, tih ngaihna dang a awm lo. Awm e, vawkinah awm a kan ka vang e a ti nghal a. Rei vak lo ah ka pu aw hian Enge ni Vanti a rawn ti ta loh lo va. Vawk chawi pe mi, i buai em ka ti ve nghal thuai. Ka pe zo tawh a, pakhat hian a in a nawr chhia a, ka kilh tha vel a, ka zo tawh e a rawn ti leh lang lang a. Ka sawi duh sawi nghal tawp lovin fakna in lan tura min sawm thu te ka sawi te te a. I zirna tih buai dawn loh chuan a pawi lo va, mahse zirna ti bahlah thei kha chu hnar lah a pawi lo va nia. Pathian zarah kan dam tha a, in mamawh chu kan thawk chhuak thei zel ri nia a rawn ti dap dap a. E, pu, Vaivakawna ka thian ten ka naupan lai an lo hria a, mahse ka nu nena awm ni lovin ka pa te nena awm kan nih thu an sawi daih a. Ka nu khan pasal a nei thin em ni? Thil pangngai tak sawi ang mai hian ka ti a. Ka beisei lawk ang ngeiin min chhang ta mai lo. Pu, ka tawng i hre thei em? ka ti ta ngawt a. Aw, tikhan ka hre thei leh che e. Vawiin chu signal a tha lo leh thin a, engmawi sawi kha tawngkam pangngai tak hian a rawn ti a. Mahse ka zawhna khan a ti hamhaih tih ka hre tho tho. Ka sawi ngai bawk kha ka sawi nawn leh a. Pasal a neih awm ka va hre lo ve, an hre sual nge maw ni dawn le a rawn ti nghal a. Ka nu hming leh Lily sawi kha a inang lo tih ka hre chhuak thut a. Nia, an hre sual pawh ni maithei. Bakah ka nu te chu Thansangi ni sia, ka naupan laia min enkawltu ka nu an tih chu Chhingpui a ni daih asin ka ti leh a. Ka pu in min rinhlelh loh nan titi pangngai ang maia a lan theih nan ka sawi deuh buat buat a. An hre sual a nih ngei dawn chu. I hming an pui a nih vangin an hmeh bel che nih ka ring. I nu te chu Thansangi nia, Zothansangi. Khawia chhingpui mah ni lo ve, a rawn ti ta thuai thuai. Khumah avang zawngin ka mu a, chunglam ka melh reng a, engmah ka hmuh pawhin ka hre chuang lo. Ka pu khan thu dik min hrilh lo tih ka hre chiang tawk tawh a, ka pu lakah ka hun kal tawh hre chhuak tura puihna ka beisei nawn leh tawh dawn lo tih ka chiang. Mahse engtin nge keimahin ka tih tak ang? U Juliana nen kan inkar tha se chuan engkim hrilh la min pui thei ngei ang. Mahse kan inkar a tawp niin a lang mek a, ani pawh beisei tur a awm tawh lo. Zami lo haw laiin eirawng ka lo bawl tan mek a. Khua lum tawh se ka ti e, kan in a vawt si, a hrehawm. Heater-a a kut them sat sat pah hian a ti a. A lum chuan i phun leh tho ang ka lo ti zauh thung. A ni ve tho. Mahse khawlum kei chu ka duh zawk daih. Khaw vawt chu inbual a peih awm lo bawk si. Aizawl pawh ti khawp hian a vawt a, kan khua phei chu vawt turu ngawt ang tiraw a ti leh barh barh a. Dik chiah mai. E, Zam, footballer Awmpuia nen fakna kan lang dun mai thei a nia. Shooting tihna i lo kal ve duh em ka tih chiah chuan, Maw? Awi, ka tuh lutuk, engin fak dawn? Engtikah nge shooting in neih dawn? a ti ta nghal mial mial mai a. Dawra ka kal hun tur ka hrilh chuan ka kal ve dawn chiang lutuk, min inhmelhriat tir ang che, thla te ka lak pui ang, phur tak hian a ti a. Mahse a nui hmel reh thutin, U Julian a lo leng se ka van ti tak, ka ril aṭam hian ka pum a thip vak zel a, a chhan zawh chian ka duh. Tunah pawh ka pum a nuam lo riai riai mai a ti ta niah niah a. A ni zawh kher a ngai hleinem, in entir mai tur alawm ka ti nghat a. Aw pawisa hi ka lawm, doctor a ni tho va, junior deuh leh thiam lo deuh pawh ni lova, amah zawh mai kha awlsam alawm a ti leh ta tlat a. A hau em mai, naktukah ka kalpui ang che. Civil ah OPD ah kal ila, engmah pawisa hek em em na tur a awm lo. Naktuk tlaiah tih tur ka nei tho va, duh leh class kan kal lo mai dawn nia ka ti a. U Juliana a lo va bia ang tih ka hlau zek zek a ni ber. Zanah lehkha ka zir a, ka rilru a lut lo viau nain ka zir lui a, a hnuah chuan ka zir tui chho ti phian. Ka final kumah ka nunah thil thleng a tam lutuk a, ka zirna lam ka hlamchhiah deuh vangin test naah pawh ka ti tha lutuk lo chho a. Ka pass tha lo a nih chuan ka chhungte lakah ka inthlahrung dawn tih ka hria. Khua lo var a, Zamin in entir a duh leh ta tlat lo. Class kal turin kan chhuak a, class panah tih tur ka nei vangin thawmhnaw inthlahna tur ka keng sa vek a. BSc-in lo kal ve a tum tehlul nen Ruata pa chau thut a, damdawiin an luh tak rum rum avangin a lo kal ve thei ta lo. Zami leh Malsawmi a rawn kal ve a, ka tum aiin awmpuia ka hmu tha. A chanchin hriain eng eng maw ah hmu fo tawh mah ila, tun hi hmaichhana ka hmuhna hmasa ber a ni a. Patawk pangngai tak, hang lam leh hmeltha vak lo niin ka lo hmu thin a. Mahse a takah chuan a lo te lo viau mai a, infiami tih takah a pian lah a nalh ngiang mai bawk. Kan inchibai a, Zami leh Malsawmi te ka hmelhriat tir tel nghal a, an la tleirawl ve leh chhawng deuh bawk a, an lai nasa ngang mai. Ka inthlak zung zung a, ka kal pahin ka hmai ka chei tir sa vek tawh a, makeup nasa lutuk a hman hi ka duh chiah lo thin nain a tul chang a awm thin. Mahse min chei thin tu hian ka duh zawng a tha chiang tawh bawk a, tunah pawh hian nasa tlurh si lo, nalh leh hnum takin min chei leh a, min chhuah hmel tha leh bek e. Tur neitu lamin an duh dan an han sawi zung zung a, Vaneihthlak takin reilo teiah kan zo ta thuai. Thingpui kan inho laiin i number min pe phal em a ti zauh va. Han phal loh ngawt thu awm hek lo le ka pe ve mai a, mi rawn call a. I lo save ve duh tak mialin fiamthu hian a ti a. A bula awm a nuam viau va, fiamthu lah a lo duh ve phian bawk. Hun a liam ve zel a, tunah chuan March thla chanve kan chuangkai ta a, khua pawh a vawt zual chu reh ta. Boruak a la nuam tawk viau va, U Juliana nen ka inbe ta lo zel a. A tirah khan hrehawm tih chang leh ṭah chang pawh nei mah ila, tunah chuan ka zia ta hret hret. Ka nu leh ka naupan lai thil khan min tihbuai em avangin U Juliana nen kan inṭhenna pawh ka tuarna lo ta phian zawk niin ka hria a. Ka hmu ngai lo va, a chanchin pawh ka hre lo thei viau. Awmpuia'n min rawn be deuh reng a. Inngaihzawnna lam hawi erawh chuan kan inkawm ngai lo. Hlua leh Lily te nen kan inbe nasa a, vaneihthlak deuhin an veng kan awm hun laia kan inluahna neitute kan zawng chhuak thei hlauh mai a. Vawiinah pawh hian anmahni hmu turin Hlua nen kal kan tum nghe nghe a. Ka thiante tumah ka thil buaipui ka hrilh lo va, Hrilina chuan anni ho hian theihtawp min chhuahpui ngeiin ka ring a. Mahse keipawn ka hriatchhuah theih loh hi anni tan a harsa dawn tih ka hria a. Tunah rih chuan Lily leh Hlua hi ka mamawh ber mai. Zonuam lam panin kan tlan thla a, kan inbe tam bawk a, kan inkawm ngeih viau tawh. Kan venga an in kha loan lak nan an lo hmang a, loan an rulh that lo vangin bank lamin an chhuhsak a ni awm e, veng dang dangah an awm kual an ti a, a ti a. Kan kalna tur veng kan thlen chuan an inawmna mi kan zawt chawp a, an awmna a lo la rei vak lo chu niin kan zawn kual hrep hnuah veng mawng lamah kan zuk hmu ta hlauh mai. Nu pakhat kum sawmsarih vel tur leh mipa naupang pakhat an lo awm a, kan kal chhan peh hel loin ka sawi a, ka nu hming pawh keimah hriat dan ni lovin Lily te hriat dan zawkin Chhingpui tiin ka sawi bawk a. Ngawi teh, Sangpui a ni zawk lo maw? Chhingpui tih hmingpu in luahtu kan neih awm pawh ka va hre lo ve a ti niah niah a. A ni zawk mai thei. Kan chiang lo va. A nih chuan Sangpuii chu a hmingpum min hrilh thei em ka tih chuan a ngawi deuh vang vang a. Zosangpuii nge Lalsangpuii zawk kha ni ta le? Ka chiang tawh lo. Enge an ni nen inkungkaihna in nei a? a ti a. Kan chhungte an nia, an chanchin hriat zui vak kan nei lo va. An fanu kha engtin nge a awm tak zel hriat ka duh a ka tih chuan, Nunpui maw? Hmeichhe naupang fel tak mai kha a nia, hmuh leh ka chak ngawt mai a ti ta siam siam a. A pa kha amah hringtu ni lo va, mahse hria nawm ang pawhin ka ring lo. A pa boral hnu khan an khaw lamah an haw ta mai kha a nia. Sangpui kha nu fel deuh si, ze mak tak nei kha a nia. Kum khat kan in an luah chhung khan ama chhungte lam chanchin vawi khat mah sawi lo va. A fanu kha school kal leh inkhawm bakin thian kawmpuiin a chhuah tir ngai lo va, kan inah tak ngial pawh an nufa khan an rawn chuang kai ngai lo. Kawngkhar hi an khar thap reng mai a. Veng mawng lam deuh awm kan ni bawk a, hretu pawh an tam lo khawp ang. An pa kha chu chhim lam mi a ni ngei mai a, kan inbe zui lo reng reng a, an chanchin hriat zui ka nei lo khawp mai. Nunpui kha a la dam zel a nih chuan nangni ang rual vel hi a ni tawh awm i a. A nu kha chhuna a lian khawp a, a rualpuite zingah pawh lawr zuah mai a phuang mai kha nia a ti ta dap dap a. An khuai tih chu an pa te khuai em ni ka ti thuai a. Aw ni e, khaw te reuh teh mai a nia. Enge maw hming kha ni ta le a tih lai chuan ka pu te khawhlui ka lo sawi a, ni lo, chutiang lam a ni lo. Ngawi teh, ka hre chhuah zo reng reng lo mai a, ngaihtuah muk hmel tak hian a ti ta tlat mai a. Kan khaw hming ka sawi leh a, a lu thing nar nar a. Ka hre chhuah zo ta reng reng lo mai. Ka fanu hi awm se chu hre mai thei a, mahse ani pawh Sangpui ten kan in an luah lai khan a awm bo lai a nia, a hre kher lo thei e a ti leh ta zel a. A nih tak chu mawle, beidawng ru zet hian ka ti halh a. Ka hriatna hi a tha tawh lo khawp a, Kum 70 han kai chuan thil hi hriat reng te lo har khawp a, thil kal tawh han sawi ta mai mai ila, tum khat chu Sangpui kha hlauthawng em em mai hian kan inah rawn tlan lut a, an pa kha awm lo reng mai a ni a, an ina ka zuk luh chuan nu pakhat hmeltha deuh leh mi hausa tih hriat tak mai hi lo awm a, Sangpui nen an lo inhau chu niin kut te pawh lo thlak a, ka zuk hau a. A kal hnuah tunge nih ka zawt a, a hmelhriat hlui a nih thu sawi a. Kut a lo thlak bawk si nen khan Police a report a duh leh duh loh ka zawt a, a lo duh reng reng lo va. An pa hnenah pawh engmah sawi lo turin min ngen ta daih mai a. Tun hi ka sawi chhuah vawi khat na ni awm e. Kha nu lo kal atang phei kha chuan Sangpuii kha pawn pawh a chhuak ta mang mang lo va. A hnu lawkah a pasal kha motor accident in a thi zui a. An pa an vui zawh kar lawkah bungrua an rawn la rum rum a, an chhuak zui chu ni ta mai, a ti leh duah a. Lua nen step ah kan chho dun a, engmah kan sawi lo. Step tawp kan thlen chhoh chuan hah zet hian ka thaw hlawp hlawp a, Lua pawh a hah ve hmel viau tho. Avanti, thil ka zawt duh che a, helmet kilhna phelh pah hian a ti a. Min zawt la, ka ti zo chiah chu ka phone a rawn ri a. Pi chhungtei a ni tih ka hriat chuan kan pick up lawk ang ka pi nia ka ti nghal a. Aw pi ka ti zui zat. Vanti, class i kal em ni? a rawn ti a. Thil pawimawh dangah ka chhuah thu ka hrilh chuan i remchan chuan damdawi inah rawn kal teh a, ka thiannu Nuthani kha hei a zual deuh riau va, nizan lamah a lama lam che ni awm tak a ni. A chhan pawh ka hre bik lo. Rei dam tur ni pawhin ka hre tawh lo va, rawn hmu hram teh a rawn ti ta mawlh mawlh a. Kumina Aizawl kan phei tirh khan a cancer thu leh a daih rei rin loh thu kha min hrilh daih tawh a, tlawh ve tur pawh khan min sawm nghe nghe a. Mahse ka mimal buaina vel vangin ka lo hre chang leh tawh lo hrim hrim. Khawi damdawi inah nge a? ka ti thuai a, a rawn sawi chuan U Juliana te damdawi in a ni tih ka hre nghal a, naktukah pawi engem ka ti ta ngawt. Aa Bawihi, tunah lo kal zawk teh. A dam lai ngei hian hmu la ka duh em mai. Amah hi maw leh mala nei mang tawh lo va, a thaw tawk tawk a ni ber a, a hrawk vel a vung nasa a, tawng pawh a harsat tawh a, rei a daih dawn lovin ka hre tlat a rawn ti leh ta tlat mai a. A nih chuan ka lo kal ange, hreh tak hian ka ti ta nge nge. Damlo in awm em ni? Kan inbiak zawh ve leh hluan a lo ti nghal a. Ka pi thiannu mawle, min ngaina der ve a, a zual viau a, min hmu duh deuh tlat a nih hmel a, a mak khawp mai ka tih chuan an awmna damdawi in min zawt nghal zat a, ka hrilh tha ve mai bawk. Heta tangin kal nghal a rem tho alawm, ka kalpui law law ang che a ti ta vut a. A, taxi awm mai ang, ka ti buai che em mai, inthlahrung tak hian ka ti a, chuang mai mai teh a ti duh lek. Damdawiin kan thlen chuan U Juliana kan hmuh loh nan ka tawngtai lo chauh a ni ber. Ka hmuh loh vang vang hi chuan ka lunglenna pawh a zia a, ka hmuh chuan zanah ka muhil thei dawn lo tih ka chiang. Kal rawh, ka awm reh mai thei sia, nghah chi ka ni lovang ka ti a. A ho lutuk, kan inzui ta sa sa, inzui nileng law law mai teh ang a ti mai mai. Pi chhungte ka call a, rei pawh inring hmain a pick up nghal a, Lo lut chho rawh, ka lo nghak ang che a rawn ti a. Keimah luh ka hre em avangin lu a lut ve turin ka sawm a, a lo duh ve mai bawk. Damdawi inchhung kan luh chuan pi chhungte zungin ka hawi kual nghal a, kan piah deuh a, U Juliana nen an lo ding dun ka va hmuh chuan ka thaw tawp deuh chawt thei. Pi chhungte rawn hawi phei mi rawn hmuh chuan eng emaw hi U Juliana bulah a sawi a, U Juliana pawh a rawn hawi phei ve nghal a. Tum lawk pawh awm lovin Hlua banah ka kuah ta vat, Hlua ka en a, ka kuah lawk che ngai ka ti sap a, a hmel buai nak chu nui chungin ka en a. In lo thleng thei maw? Ka rawn call ta ngawt mai che nih kha, a fanu lah chuan tunge nih hre chak khawp a, a rawn ti nghal sawt sawt a. Duata, Vanti hi ka luhpui dawn asin, a ti zui a. U Juliana ka en ta nge nge. Min en loin pi chhungtei a en a. Luhpui la, awm rei lo se, a ti nghut a. A aw vawt ruih a, a hmel lah chu a nelawm lo em em mai bawk. Awle awle, ka lang u, pi chhungtein a ti zui zat a. Tah hian ka lo nghak zawk ang che, Luan a tih chuan ka bu nghat a, pi chhungtei ka zui ta hlak hlak. Khuma dam lo lo mu chu pi Thani a ni tih awih har khawpin a lo danglam tawh a. A hrawk a vung lian vek a, a beng hnuai thlengin a pum chho uk mai a, tawng thei hmel pawh pu lo. Thiani, hei, Avanti lo thleng a nia, pi chhungte in dam daih hian a ti a. Tawng a hria tih hriat tak hian a lu rawn ti che a, mi rawn en a. A mitmeng chu awih awm loh khawpin a fiah a, a mittui tla chu pi chhungte in a hruk chak a. Ti hian a mittui hi a tla reng mai ni, a ti sep a. A kut cher em em mai a rawn tih kan chuan tim ang reng tak hian ka lo dawm vat a. Tawng a tum a, a tawng ri chhuak thei lo. A ang hlawi hlawi mai chu hmuh hrehawm ka ti ngang mai a. A rawn ti hrawp hrawp a, kun hniam deuh rawh pi chhungten a lo ti vat a. A hmui bulah ka zuk kun a, ri se se hian thil a sawi a, ka kun hnai leh zual a. Thi rawh a ti nge, kal rawh min ti zawk ka hre chiang thei lo. A dang a sawi leh a, min ngaidam rawh a ti niin ka hre leh ta thung. A tawng hriat a harsa lutuk a, chu chu a sawi han tih fak tur ka hre lo. A ang chawp chawp a, a leng ta awr awr mai a, rang takin ka kalsawn a. Hmeichhe pakhat hi a rawn lut a, Pithani awm dan a rawn hmuh chuan hmanhmawh tak hian khum lam a rawn pan a. Chu nu hmel ka hmu chiah chu ka tawlh hnung dawrh mai. Tuna room a a rawn luh ang chiah khan khawiah emaw a rawn lut lai leh mi rawn su chawrh lai hi ka mitthlain a hmu nghal uar uar mai a. Mak ti lutukin damlo lam pawh ngaihven lovin ka lo ding mawl ve tawp ringawt. Min lo va chhuahsan teh u, Terry chuan min ti harh zawk a, kawngkhar lamah ka pai phei nawk nawk a. Pawna ka chhuah chiah chu kal zui thei lovin bang nghengin ka thaw kawk kawk a. I tha em? Mi rawn titu ka en chuan U Juliana lo ni a. Aw, aw, ka tha, ka ti bah nak. Harsa tiru chung chungin ka kalsan a, hlu a lo awmna ka va thlen chuan Phone a lo khawih avangin min lo hmu mai lo va, a bulah ka va ding a, a rawn hawi vat a. E, i lo chhuak tawh maw? Ehe, i va that loh hmel ve, rawn din pah hian a ti a, a banah ka vuan chat a. Ka lang vatin ka ti sep ringawt. Che miah lovin ka mu a, ka lu na lutuk chu a puak keh mai ang tih hlauhawm a ni. Rei fe che lo a ka mut hnuah ka luak a rawn chhuak a, ka tho nghal rawk rawk. Ka luak zawh chuan ka lu na zia ta hawk a, hetianga ka lu nat lohna chin hi a rei ta viau mai. Ka naupan laia thil ka ngaihtuah nasat lutuk khan ka nei nasa thin a, tun hnuah pawh lu na nei fo mah ila hetianga na hi chu a ni ngai lo. Lukham bula ka phone dah ka la a, ka hmet eng a, zan dar 11 a lo ri tawh. Zami zan khat riakin Malsawmi te huanah an kal avangin keimahin ka awm a, Ka awm dan buai nuai a hmu lo hi ka lawm viau mai. U Juliana message ka hmuh chuan mak ti ang reng tak hian ka hawng a. Footballer kha emaw i thlan ka lo tia, kha tuai kha maw kei aia thlan zawk chu nia tih hi lo lang kalh mai. Awle, Zaniah tan chuan ti chinah khan duh tawk leh rih phawt ila. Pathian zar kan dam chuan nakzan lamah rawn chhunzawm leh ka tum ang a, min lo ngaihthlak sak leh theuh dawn nia. Zaniah tan chuan inzavaiin muttui mang tha vek ule.